Hmanlai kan pi le pu te hun lai a Lungziak hun rei to takami kha kan in dona he tilai a hianin sign board lo oma kan thia ta ila Vaiphei Lungziak Vaiphei ho te mun lo lo ma sa tu te na an sung ho kan hu thei khen khat te ni a hei an thil zia hi ni eng om dan hianin mu fe avati har vele he Lungziak hi om na mun hi khua atang chuan ka chiang chia lova ke em ni ti chu atling mai om mangi a mun hi heti hi nya he alunga hi kan bel chian ma in han en ta ila lung hi lian je khop mai ma se he abul lampang hi leitin alo no to a dan thil ker ho hi a then chu a hnoi lam lein alo khu to wang hianin a chiang lu tuk thei to lova han hai le tur chuanin lehi la hai na satte po longai ve de ko mai thei ni heng ho hi ni a ni em dan hian na zir lo khop mai a ngo hnuaia omania wang hian han ti fia vak ngai na po ka se thiam chia lo ve a ni om dan chu ka han du lo ngai em kan hun le dan tu hian ni zir bok si lo wa a thena chuan heng in lo abia lang cheu chu thalim te ni biang ka ti maya ti chuan hi an thil ker hi dang dai ve khop maya hei phei hi chu sa thi na o kho lei na lo hno na sa deu thlek to a hnuai lampang khu in tani nge kal zel po chui thiam har khop mai ti chuan he tilai mi hi hei han si do nila a buai thak bok sia hi hin ting te hi enge ni ta ang sign eng mo hei chin chian ani om tak tak hei hetiang ang ho hi hei chu achika an chik hane poi mo mel ve khop mai a ka se thiam chia lo ve a hei he ti hian tinge o ti hian hei Hmanlai kan pi le pu te khan he mun luang pon lo luang ma sa tu te Kuthnu ani e an ti a tilai mi phei hi chu do kal kwal de siang thau je lila nim tin na alo bo ma a hung na ta po hei tin na ngop chiang te ba lan the a thun nai chu du ai na lo an lo in hung nai ma hei han en mai chuanin
bông emo loi emo ani ang han ti do ni ki te chu nei ve a tilai phei a hianin he ti te hian om box sia mihring lu te pawh ang rik in ka hriai a he tilai a chhakah hian eng emawni hei a in ziak chuai mai a ziak ti mai la a in kera chuan heti lai ni thei chu hei an tha hi an ni hun lai a khan na lo poimo viau nge niang thalim nge niang ani lem ni ang hei ni om dan hian in zir lo lu tu ko ti mai la ram hnuaia kalwang ngai ani wang hianin chian hi a har ve tho sia heng hi ni ta a luang pon rama hianin lungziak pahnih a awm a hemi hi bangla korkam a awm kha ni a lunga pawh hi hei a lian a thil inziak pawh hi a tam khawp mai tichuan ni chena kan en a buk kha en le ta ila hei hemi hi a in chhut dan a chu he ti hian hei hemi a in ker dan hi he ti hian akal tlanga khi ta khian akala khi ta khianin engtinge so hei an lung ker tilai hi ni in a em tlat mai a riat fu a hol viau mangi mo hei heng ho hi hi ami elo vel an han siam dan a chuan mihring ni awm tak an ema se ki te hian siam ang lei bawk sia a chhaki hi kathai talowa hei mase hi hriat theih tura ka ngaia an la chiang deuh dawn ta ila hei a ri ruang chu hriat theia hei tilai a hian horop eng emawni heng ho hi hei a chui fia deuh te ni ta ang se chu a awm zia hi chu a awm ngei chuan ka ringa hei a kera ni awang hianin a chui fia hi a har la tuk tura ka ngai lawa hei ti hian a kal chhota hei hemi a kera kara hemi hianin he ti hian hei a kal chhowa alo rei to a YMA tele art and culture department lampang te hianin ti hianin thadeu in an lo enkol thina hei a hung na te an siamin signboard te an siam ta a hei a thujak ti hianin signboard an lo siam thlap mai a lawm awm hle mai heng hi ni awm dan hianin duh thu sam lo ma a hei fia pa ngai tak hi ani lo deuh thlap mai a chuan hei he tilai a te hianin
lai à chuan ti ni om taka in chua dang zel hi kan en chho zel chin anga ka kot te lo lang le chin hi teng lai te hi ming sign te lo om ve ni hi tun hmalam thil amo nom dang dai khop mai a hloin he hun lo luang pha sa tu te Vaiphei ho so no kan hmu thei te ni a nga te hian hei NCDA ti hian in a chhar thi tura ka nga ya he ta te ti hian in hei eng emaw in ker hi chu a om nia le ni hei a chung lama tangin kan la thla chin anga a chungah ti hian kalona a chung ko hiat lung in lo deuh hei lung mam tha tak chu ni chunga tang hian kan la ve le thung chin anga hei hi ni a ka tu em long chu mo ti kha ni ta a hei ni lan dan chuan du thu van sam lo tak em ma se hei a ziarang chu along ve zele hei hi ni china kan ti lan to ho kha nia hei tunglama tanga lan dan sang sang te om ve re ni hi te chuan hei alung han bel chian a chuan hei hi ni a eng tik kuma mi nge ni ang ti po hi ke ni ang rwal tan chuan chhut thiam ngai na po om lo ve a Vaiphei lo om ma sa te Kuthnu mu theia a lo om hi a hlui em mai a tin agriculture department te le luang pon ban chuai me te an ti tha le mai heng ho hian ni ram huai ben lama mi hi ingange ke po hian kalat lo lova ali chak lo ka hianin lo oma so ka in ka zuk to ani bere hei chu a om na hi ram pe ril deuh hlek awang hianin